ramhnuaiah ka kal daih a, ramhnuaiah chuan ngharchhip kawng motor zip kan tih chu a la kal a kal ve tawh maw zip te hetiang ho kal theihna kha mi kawng phei ah khan ka kal a kawng thlang puk ah ka tawm reng mai nih chu ka tawngtai a chuan ka muhil thul a zanah kan tlaivar bawk sia. I zak tih pawh chuan hre chuang lo hre chuang na nangmah khan a ni mai a. Chuanin eh ka haw ngam lo rah rang a mak zia a zak lutuk a chuanin khatia a ruang an phum bo hnuah khan ti mai ang ka haw ngam ta a ni ka haw thei ta chauh a nih chu Pathianin haw phal ta ka haw nga tichuan zanah te chu kan zaikhawm leh a boruak tha lutuk tlat mai a khuar inah zaikhawm awm bawk chawimawina inah kan zaikhawm bawk khatiang khan hlimna kha a tla a a nuihzat thlak lai thil an sawi zel a note van lai phai kha ka headquarter a ni kha mi kum khan thil tam tak sawi tur a awm sipai na min man major ten min man te pawh a awm a khalai khan operation an beih lai nia maw sarih khua kha rambuai lai ni tho a tikhan sipai major khan vawikhat phei chu min man note van lai phaiah khan. Ramhnuai mi ni tia ramhnuai mi ka nih chuan ramhnuaiah ka awm tur alawm khua a nih ka awm ka tia chuanin engatinge vai tawng i thiam hindi thiam a tia cp labour na ka thiam a ka tia chuanin ramhnuai a ni lo leh misual i ni tia misual vek kan ni mihring chu bible ah kan Pathian thu hei bible ah hian a ziak lo ang misual vek kan nia mahse Pathian chuan min hmangaih vek a min ngaidam vek a ni tih vel te kha ka sawi a maw tikhanin a nih khawngaih pass a tia bible kha ka phawrh ringawt a bible te tak te te a awm thin kha khalai khan coat te atang kha ka phawrh kha chuanin hei chu a ni lo a tia chulai chuanin thuthlung map ka tia ka siam a thuthlung map ah chuan van vanram lem te hremhmun lem te khawvel lem te khan ka siam a Bethlehem Kalvari tih te thlan lem te boruakah khanin Zion a mi an duh lo kha thil tih theih nana thutthlengah khan tih kha ka ziak a hawrh puiin ih khatiang map ti mai ang maw kha kha ka en tir a a nui a za ta deuh tlat mai a ih chuanin mi pe a kha mi lehkha kha mi chhuah ta ringawt a maw chu chuan major ah khalai kha chuan sipai khan min man. Ka kal chhoh dan te pawh kha ka sawi lo va, a rap thlak a maw? Mahse sawi kim chin lo va, ka duh avanga kal kha ka ni lo va. Kei tum atang khan kal chhoh ka duh tawh a, Serchhip khua mi Pu Chhingbawnga nen khanin Tuichangah kan zuk kal tawh a, Tuichang atang khan kan let leh a, kal tlang chhoh ka chak khawp a khawchhak lamah chuan mahse kan let leh kha. A tum vang pawh ni loin a Pathianin an hmanrua aniang ramhnuai mi ho khan min hruai ta sia min man a maw mi thah tum khan tui chang velah khanin engmaw tih tin min chhuah leh ta sawi vek aw ai thi dawn tho tho ai lui te ruama ai te chaw engmah i sawi angai lo tawng tawh suh hi min ti reng mai a ni khan kha kha Pathian kut ke an ni ta a ni a chhan chu. Khawchhak a kal tur kha ka kal duh lo a, zawn ang deuh khanin ka kal duh loh avang khan anni khan ih Pathianin anmahni hmang khan min hruai chho tih nan chu chuanin a tawpah chuanin chu tui chang thlen hma deuh khanin min chhuah ta kha nia maw ka tawngtaina atang khan ka tawngtaina kha. Mi chhang chiang khawp mai an mahni pawh khan i tawngtaina Pathianin chhang che a ni ah kan ti palh a ni kan ti sual a ni min ngaidam rawh awm ti chul ta zawk a maw ah mi that deuh asin tam lutuk sawi tur khalai kar pawh kha chuanin eh ramhnuai miin khati khan min ti bawk a sipai mi man an tum reng bawk a bawk tlangah pawh ka thlen in te an rawn hual a maw tichuan chu umm. Khawlai lungah pawh chuan khawlai lung khawlai lung ka tih ka tih sual lungkawlah pawh chuan ih sipai an lo kal leh a tikhan min zin buai ang reng a sipai kha. Lungchhuanah Lungchhuanah kan kal a chutah chuan alawm zaikhawmna inah khuang ka put chhuah daihna kha Lungchhuanah eng nge ni a boruak kha ka hre chiang ta lo kan zaikhawm kha chhunah kan min ti lungawi lo deuh nge ni eng nge ni khuang kha ka la lawk a ka pu chhuak ta. Pi dak lawmi Raipuar khan min um a, min um pha si lo a, nakinah chuan ka nuih kha za ta lutuk a ka lo ding a kan phei dun leh ta a zaikhawm lamah chuan aw zai leh mai e ti lo ve khuang lo a chai tih ang deuh a ni khuang ber a awm ta lo chuan hawi hai nasa mai a zaikhawm khuang kha ka tlan chhuah pui a ka rui alawm khalai vel kha chuan rui tak kan ni. A ni le. I var sut vekin inthuam em i? Kha kha chu hnu daih a nia maw? A hnu daih ah maw? Aw. Chuan khawiah maw ni tu biakin ah khawi biakin ah nge dar i vuak ngawt tih te kha A kha kha chu tun hnu a nia pawl ka chhuah dawn. Aw. Umm riat khat kum riat khat kum a nia pawl chhuah ka duh sia chuanin biakin ah khanin mithi dar ka vaw ringawt pek maw le baptist ah baptist ka ni sia keimah kha aw khuanghlum biakin ah pathang pathang thiau khan a haw em em a. Min ngei khawp mai a mahse la. Zing lamah nge zan lamah? Chhun lawnah. Mi buaih ve hle ni chu. Engti zia nge ni tu nge ni ta te khan rawn ti an rawn tang huai huai a maw? Kei lah kha khawlai khan ka au a, Rozama thi e te ka ti, Baptist Mission a thi e te ka ti, ka au a ti khan. An haw hle dawn che. A thenin min haw viau a, chuan nuihzat thlak deuh deuh hi ka tawng tam alawm chuanin sipai sipai hi vanlai phai lam chu sawi leh tel a maw eh a mak zia kan rui lutuk kha eh Bawktlang V_C_P Pu Thamseia nen ani kha hlim sang bawraw deuh ve tho V_C_P ni si kha V_C_P hna pawh thawk thei lo kan rui tih khan Pathian thu hlim sang rui aw hlim sang rui a dun kha kan ni mai a a ani nen kha chuanin tikhan kan inkawp ta a nih chu rui ve ve kha a fing lutuk a ni chu a chhin a a thlen in pa khan sub center tur contract hna kha a hmu a chu chu. Chumi ringawt chu a nih bik chu ka ring lo va, ah bakpu kan ti mai a chumi an feh kawng bulah hianin chumi atang chuan thi thi val hi furah tui taiah hian a rawn tawlh chhuak thin a chu chu i lai ang a tia kan va lai tak tak ta nih chu kham lung. Lung tha deuh deuh kha kan kar phawk a tawng chu chhe lo kan tlangval lai a ni tawh se chung te chuan maw val pangngai sarih kua kum a nia kan kar phawk a a tir chu kan lum kan lum a ni a hnuah khan a fing thut a niang lum tawh lo ang hawh i dah tha zel ang kawng sirah hian ti kan dah tha zel kan dah tha zel a a thlen in te tan khan lo tha lutuk a rawra atan te khan. An lung a tha bawk sia maw? Khanin a then in te hna kha kan thawk vak kha ni mai. Lung kan la ta theuh kha a valin a thi vala pawh chu kan a thi vala pawh chu kan lai chhuak chuang pawh chu ni lo. Kan hah viau nang a kan pahnih khan thalai ho zawng zawng khan min min bawm tawh sia min lawm lutuk a thalai nula tlangval khan maw rawih tir min tum a rawih kha. Mahse rei kha ka phut ngai lo ka tih chu chulai chuan ka beisei lo phut pawh ka phut lo hlim sang rui vak mai kha kan nia chu pawh tum vang pawh ni lo ramhnuai mi ina min kaih chho avang khawchhak lama chho kha kan ni ta maw kha kha umm lungchhuana kan awm lai chuan chu an tuikhur te kha tha liau luau sia mahse a bul kha pat ek nal lutuk a mi an tlu thin a an tia an tlu sil thin a an tia teh khin nan ka hmang a an hlim sang tha a khi lungchhuan chu an hlim sang nasa a hmangaih ramah an lo tlu chhe nasa ve a maw ih a dik tak chuan khilai. Eh a tui a tui a tha mahse langin. Kha kha ziah fai a ngai ni ka tia entirna atan khan tuthlawh te ka keng a, pat ek zawng zawng kha ka ziat fai vek a tuin ka tleuh fai maw nal kha mikhual lo kal leh a khawtual mi pawh tumah an tluk tawh loh nan ka tia tikhanin ka ziat fai a khang te kha hna ka thawk a tin chu mi rawih kha an phut a ni thalai ho khanin. Kei chuan ka beisei lo. Mahse ram min ruai duh mang si lo a, min haw lo upa te pawh khan min lawm tho. Mahse danah khanin anni press an nia keini Baptist kan nia. Baptist ah pawh kei kha chu a thiang zau chi Pathianah pawl hrang a awm lo tia thupui nei kha ka nia. Baptist thiang zau ka nih hi te kha ka ti mai mai a. Kha kha mahse Min hrethiam vek tho an zau riau a lungchuan chu khanin min ruai duh mang lo a vawikhat kha chu thalai ho khanin an phut tlat avangin min ruai ve maw chuan kan thianpa khan ka thianpa Pu Thamsea khan thiana zan khat chu chhuak mai rawh i chhuah loh chuan kohhran hi a ke dawn a ti a ka ka hnial chuang lo a kha a chhan chu khatia inhir nghawna lo awm palh tur a kha khami ka chhuah dawn zan khan lehkapui tlang sangah ka zai ta. Sirah min hnawl mah la parte ka ngen che khawngaih mittui tlaiin engmah dang ka nei lo hmachhuan tur i tawn a aw ka hmangaihna mai lo chu tih kha ka sa ka zai uan uan a Pu Thanse khan i ti ho mai mai a mi te khak fuk a kha kha ih ka zai zo a a tuk chuan ka chhuak dawn ta a ni khawlai lung lamah phei ka tum a khawlai lung lama ka kal tur kha ka hmaah hian lam lianah hian sipai ka rilru mit khan lo lang tlat a ni sipai ka tawk dawn a ni chiah mai ka ti a khalai khan operation an bei nia khawlai khua leh khaw inkarah te pawh khan buk puan in mai mai te an zar a an lo duty thin a maw ah khanin kan kal zel a che kawn bulah khanin an lo awm ta ngei mai sipai chu min ti ding a keilah kha ram rawng hrut ang deuh khan ka ha sia coat hring sipai coat leh kekawr sipai rawng tho kha ka ha bawk sia mi man khan lo duh khawp mai mahse an motor a chuan te kha ka dil a khawnge kal dawn te khawlai lungah ka tia an phal ve mai a an motor ah te kha kha chuang ang lawi a khawlai lungah a kal chhuak ta kal chhuak lo mai la keh kher lo a keh phei chu mahse Pu Thamsea khan ka thianpa khan chhuak mai rawh i chhuah lo chu kohhran a keh dawn ti sia keh ta chuang lo keh chuang lo e chu ka chhuah ta bawk a keimah pawh a chhan chu min ruai duh leh duh lo khan awm ta a ni khami avanga kohhran chhiat kha a hlau ve tho a min chhiat nan nge a ti a keipawh khan ka hnial chuang lo a chhuah kha. Thalai ho kha a khalai kha chu ka taima em em lutuk bawk alawm zaikhawm nula tlangval zawng zawng kha ka tawngtai chhuak vek a maw kan tawngtai tawh te kha chuan min min ngaina vek tawh mai a thalai min ah ngaina lo khan awm lo rang rang chu chu. Hetah kai chho daih lah thil tlangah khan thil tlanga vanrawl pawl velai chet tlat dan kha an sawi leh zual a buru ve khawp a buru tak a ni ringawt mai ka ka kal hma khan kal ka duh a an kal sual lutuk a chuti kha ti an ti reng bawk a tin keipawn kal sual ah chu ka ngai ve deuh tho a. Engtik kum vel nge chu chu i hre thei em? Pu Vanawia pawl bula hian kal chu. Ka hre chiang lo riau mai. Sawmriat hma lam tih vel. Sarih kua. Sarih kua chu nia maw? Chu North Vanlaiphai ka kal hma zawk daih nih chu. Ih chumi hma chuan chu. Lehkha ka thawn sa a, ka u Hauthuama te kha Lal Kinglena te kha. In hnenah Zion Lal fapa lo kal dawn a, in ring rengin lo awm rawh u, in rin loh danin a lo thleng ang tih kha ka ziak a. Kan buantei tisa leh thisen a ni si lo a, lalna leh thuneihna te, khawvel thim chunga roreltu te an ni zawk a tih vel kha ka ziak bawk a maw? Chuan zan ven thumna chu ven ngun a ngai dawn a nia tih kha an lo sawi a. Chu chu keimah kha ka inpeih tak khan motor ah ka chuang phei a ka kal ta a mak zia a a fuh zia chu an ni patling ho zawng zawng ral vawng lama an feh chhuah zan kha lo nia maw an feh chhuak an ral vawng lama an kal hlan kha. Ka lo capture vek mai a, U Hauthuama in kha Jerusalem an tia, U Hauthuama in kha thlen nan ka hmang a, kan chhungte nia a nupui kha U Chalngei kha ka pu fanu ni bawk sia, tun kan inchhung bawk sia ah ka thlen chilh nghal mai a kha kha thu kha ka lo sawi pep pep mai a zanah khan khawtlang mipui zawng zawng kha ka au khawm a maw an lo khat hmur mai a chuan. Midang kal ve an phal lo a chutah chuan Jerusalem kha maw ih anmahni ho te chauh inhmuh khawmna kha a nia an te chauh pawh tih lah khalai khan an pafing fel leh kut them thiam mistiri leh fel tak tak hlir kha an nia maw ih van awia pawl ho kha mi mai mai an ni lo reng reng kha kha. An nia kan han thleng kha Pu Vanzama chiah hi patling chu a awm a, chu chu mi a dal zo tawh si lo va, chumi zan chuan an rawn hawng ta a ni, ka thusawi ri an hria ral hla tak atang khan rawn au tuar tuar mai a, Hallelujah Amen an rawn ti rual deuh deuh khan patling ho in an rawn au. Kal hnai zel a hnai zel a kei ka thu a lo sawi a ngai chu ka khat liam ve bawk a kawtah khan an ding ta tlat mai a ka thusawi lai khan maw an ngaithla aniang chuanin inchhunga mite khan an chhuak ta zeuh zeuh an chhuak zeuh zeuh a nakinah chuan ka chhuak ve ta keipawh chuan ka va chibai ta. Tiang an keng a lukhum an khum a a var suit in an eng lo a an au rual tuar tuar mai a chuan chibai ka va tum a then chuan an hreh deuh a mahse ah an hnial chuang lo an mahni thian te emaw kha min ti tho a maw an mahni thian te hmun danga mi lo kal emaw min ti kan han in chibai a an lut a kan lut ve a. Nakinah khanin mi pakhat kha rawn ding tunge Jerusalem kulhna thiat Jerusalem kulh hungna thiat a dai chim a rawn ti ta mai keilah khan keimah ka ti a tunge i nih ti Rozama ka ti Rozama chu thi rawh se Rozama chu thi tawh tuna ka nung chu rinna nung ka ni. Krista chu keimah an nung a ni ka ti a, Amen an ti ve leh bawk sia maw? Kan inbei nasa lutuk a khami tum kha chu na lam lai khanin pa pahnih khanin lam pah ni si khan lam min ti hlek hlek a kawngka lamah khan min nek min nek a pawnah min nek chhuak ta ve an thiam lutuk a pawnga taka min hnawt chhuak si lo khan. Ah nakinah chuan ka lut leh a ah anmahni pawl ami lak luh hei pawl hrang hrang an pawl a lak luh U P C pawh baptist a ih Isua hminga chan an ngaih hi maw hming hming mi phuah sak an tum ta hming phuah sak ka ngai lo hming ka nei sa ka ti a tin hriak thih min tum leh a nangni hriak thih ka ngai lo lalpa hriak thih ka nih hi ka ti a maw tikhan aw bawk rawh an tia ih tlawm tura min duh vang khan an lakah ka bawk a chu pawh pir vah khan silai kap tur ang hian ka bawk a. Khati khanin ka tlawm hlei thei bik si lo an mahni ah khanin a hma khan mawle ka kal hma khan ka sawi daih ang e lena let a na ih van awia pawl. zingah ka kal dawn a, kal sual in ti a, eh an kal sual a nih chuanin nangni in kal dik a nih bawk chuan tawngtai sak loh in hmusit a in nuih zat bur a nih chuan nangni chu in kal sual ni lovin in thu sual a niang te kha ka tia maw kei chu ka kal dawn a eh thih leh thih dam leh dam tiin ka kal dawn a ni ka tia ka kal hma khanin ih nu pahnih pi Vanguri te u Lalhnuni te ho kha eh a hrui lo chelh tlat rawh u puithiam inthawina kal tur chu a hruiin an chelh a tian ah an lo tawngtai ah an lo eh pawt an lo va che sual thei a maw an thih chuan a ruang khat hian an hnuk chhuak thin ang khan tawngtai na in min lo chelh tlat ro ka tia maw min lo tawngtai sak ro ka tia tawngtai sak reng a khatia ka kal hawng khami thil tlang a. Thal tlang thlen tum kha nia kha pawh kha thal tlang thleng ta lo thil tlangah ka tawp ta kha nia heng te kha chuan kan inbei nasa khawp mai a kan A sawi aw lehkha ka thun sa tih chuan a ni i hming chu eng hming nge phun tum reng an sawi an mahni hming ho kha chu entir nan Lal Oroda, Lal Brinzin, Lal Kingland tih te khatiang ang ih hming mak deuh deuh kha aw Diheli te pawh khatiang ang hming phuah chawp eh kha an nei vek a ni eng hming emaw chu min pek ve tum an tum a ni ka kha kha ka ih ti ta lo kha a nia tam lutuk a kan inkhelh dan chu maw a hma a thil pakhat e. Kanan ram chu ramtiam Kanan a nih angin eh khawizu leh hnet hnute tui luang ram a ni a, nimahselangin Hit mite Amor mite Jebus mite an lo awm si a tih vel kha ka sawi a, Hit mi leh Amor mite kan ni lo an tia anmahni kha va puh ah min ngai a maw in inpek zawhna. In inpek zawhna thlarau lama inpek zawhna hi ram mipui tan eh hnute tui tha tak pe theiin ni nangmahni hi ka tia eh in in inpek zawhna hi kan Zoram tan a hlu a ni tih ang khan ka sawi lawi sia mahse hit mi maw mi kan ni lo tih vel tin ka mumangah ka mumangah khanin hetiang. Lui te ah hianin eh lawng hian chak deuh deuh hian ka lo tlan khalh la a sir lui te kam phai ruang zingah khan kal kal ngaihna hre lo mi chiar nuai nuai khan lo awm a kal kawng kawh hmuh tum khan ka lo nia kha kha. Nakinah khan ka lawng kha ka lawng chuanna kha hnuh pil tum khanin a ko tlangah te khan ramhuai hmai tung ret rut te hmai hlai phek phuk te kha an lo uai thin a tia ka va chum dawn a ka va tin an hlau sen thla an pil leh daih zel a khati khanin ka ramhuai ho kha nen kha kan inbei nasa lutuk a khang te kha. Ka sawi a ka ngum ang kha mi pakhat u Rohnawla hian kan chhungte tho nia chu pawh mihring tak chuan a nih loh leh i chuanna lawng hming chu i hria em a ti a a chutiangin a hming ka hre hran lo a ti ih Haulawng khua zui mawi kha ka phur avang khan Haulawng khua zui mawi khan ka zui veng che min tia maw zui mawi chu khi i hria maw ka hre lo va vul a thian. Ka thian pa vula thian nu a nia ah chulai chuan nula la nia mi zui kha a tum a hmeichhe kalna chin lo ka kalna tur hi pa taka chetna tur a nia vangin min zui zui chi ka ni lovang ka tia zui ka duh lo a maw mahse ka mumangah chuan ka lawngah chuan la chuang tho si nih chu kha kha i lawng i lawng chuanna hming chu. Hau lawng a nih chu a ti ta hau lawng khua a ni sia zui mawi kha maw i lawng chuanna hming chu hau lawng a ni i chuanna lawng hming chu i hria em a ti hre lo lawng a ni mai ka tia hau lawng a nih chu a ti a ni u Rohnawla khan chuanin ah. Kan in bei nasa lutuk a, a chang min duat vak a, eitur tui hnai tinreng min chhawp a, khum nuam tak rizai an phah a, i chau i hah em a, i mu hahchawlh rawn ti ka thluak khan su anih chu a chang chuan min duat em em a, a chang chuan ah min ngai thei bawk si lo a maw, an thu kha ka awih duh loh vang a nia, an thu ang kha chuan awm ila min duat khawp ang. Chuan an thu kha ka a chu chuta tanga ka phei kha kan vengah chhuk lo khan ka kal tlang a ih kei tumah ih chawimawina hmangin pizami chawimawi a chutah chuan EKK an nia chutah chuan thu te ka sawi thin a chuta tanga. Kan kal chu Serchhip ah te ka va kal leh a, Serchhip atang ka haw tak mai chu ramhnuai mi ho khan a hma khanin pu chhing bawng nen tui changah chuan ih inbual kan zuk kal thla maw chuan kan haw leh a kha kha khawchhak lamah chuan kal zui zel kha ka chak khawp mai a mahse kan haw leh kha tikhan. Serchhip ah te ka kal a kha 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 tak kha ramhnuai mi ho ina khitana khawchhak lama min hruai tan na chu an ta a ni a hnuhnung zawk ah kan sawi ang chu hmasa zawk kha a chhan chu thil tlanga ka kal zawh hnuah North Vanlaiphai lam chu kan kal chauh North Vanlaiphai kha khami kum khan headquarter ah min pe a inthlan kum a nia PC an tling dawn ka tia khami kha chuan PC an tling tak tak. Mak deuh deuh hi chu ka tawng vel awm amaherawhchu ka sawi thiam tawh lo ka rilru a bang bo nge ni. Nuihzat thlak deuh deuh khauh a ma chu khuang ka put chhuah chu khimi lungchhuan lungchhuan chu thlarau khawpui a ni ve maw tun hmain hlimsanna duh khu an nia an upa te pawh kha an hlauh an thlarau zia chu an kohhran upa kha chuan hlim zai A bawk vak hian zai khawm nan ten an bawk vak kual pep pep mai nia maw hetia lam mai mai hi ni ve lo chuti khawp an ti tak tak lutuk aw an rau lutuk lungchhuan chu hlimsanna chuan an thlarau khawpui a ni ve lo.